Le thiltute in zavaiin nilai thawh tan zing chibai leh vek ule hei thangkam vawi 45 na ka en leh dawn a hei dai hnai mi nimina ka en kha ka sut lo a ka kam leh nghal a kan en anga a lo awk tawh ang em nimina per ṭhelh ho te pawh kha. Awk tawh ang em awk lo ang em kan en dawn a ni umm eng pawh ni se min la subscribe lo zawng zawng min subscribe a like comment min pek sak hram zel turin khawngaihna ka rawn ngen mawlh mawlh chauh a tin ah min view sak zel tur pawn ka rawn ngen bawk chauh a ni e aw eng pawh ni se en phawt mai ang aw sawi duah zel lo mai ang tawngkam thiam loh nen ninawm. En ang hetah hian thangkhatna ka kam a eng nge an awh hmel em eee awk lo tlat mai kan sut ang a khitah a chhak deuh ah kan kam sawn ang hei awk lo tlat mai sut ang aw a thang hnihna hei pawh per lo nimina per thelhna kha a ni ta a vawiinah chuan a per duh tawh lo a ni e an sut zel ang. Thang thumna hei pawh per chuang lo chawchah erawh a zo tep a nih hi nimina a awhna kha a ni ta a awh hmasakna kha tukin chu awk tawh tlat lo mai umm en zel ang hei pawh per lo chawchah erawh a zo teuh hlawm khawp mai a. Kan en zel anga hah nen kuva ka ei khang lo hrawk ka ti za thawk vak a ngai sia kuva them kan hip lut zel a khuh bur bur zel mai aw kan chhak chhuak mai anga. Kan ka kam a hei pawh per chuang lo hei chawchah chu zo teuh hle mai a balhla leh tumbu eh tumbu te ka tih buhfai ka chah a amaherawhchu an duh vak lo ania nge per duh lo em ai. Tlai ka kam chu a thangah khut a awm daih a mahse a lo awk miah lo nia mawle hei per thelh leh tawh ho thin ve per thelh tlat mai a chhuak thei nih dawn hi. Khu lamah thlang lamah a tlan thlak pui ang a a ke hmawr velah maw a awk ang a a pawt vak vak ang a a pawt chhuak thei a nih dawn hi umm pawh ni se kan sut ang kan sut ang a kan kam sawn ang umm kan en zel ang a chuan pakhat ka kam a a per lo va. Kan sut ang a kan kam sawn ang a a awk teuh tawh tur a ngai ang per ta chi ui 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 per ta thei miah lo nia mawle. Khutah pakhat ka kam a amaherawh chu ka thang kam hi ka hmu tlat lo mai ka va en hnai lawk nge a lo per then leh tawh hei hetah hian a awm leh daih tawh thang hu a va mak ve hetah ka kam kha ania hetah thlangah a awm daih mai sala sut ang. Mai mai kam sawn dawn khawp awk thei lo em mai hei pawh per lo khitah khian pakhat ka kam a awk teh awk teh che pa emaw thehlei tal a awk chuang lo. Mak ve hu ngai ngai in la awm lo deuh ka balhla chah an ei zo a ka buhfai chah pawh tlem an ei tel a ni thil dang daih kan sawi ang a thehlei che pa leh sava an awh hian hmun thenkhatah chuan ah an ti lang tho thin si a an man chuang bawk si lo a engtin mah an ti lo va an hmu lo nge a ni dawn an en fuh lo nge a ni dawn tiang a man theih a nih si chuan an va duty tha awm lo ve tih rilru te hi a awm thin a chuvang chuan keini han awk pawh ni mai la han tih lan ngam vak kha ni thin lo va hei pawh per lo chawchah erawh a zo tep fang hmer dum lian pui bawk a ni ang kan sawi zawm lawk ang a thingtlang lamah ti ve khang lang ila hei pawh thingtlang a sei lian ve tho ka nia amaherawh chu tunah tak hi chuan thingtlang ah ka awm lo a ni tak tak in a tiang buh hmun vela kam ho vaithang kam ho hi an ti lang nasa khawp mai a engtin mah an tih awm ka hre lo va a then ah ka ngaihtuah mai mai a tih bik leh bik lo te hi an nei nge ni dawn mi te ka lo ti rilru thin ni kum engti kum nge ka hre lo kha pawh khan forest ho wildlife ho hei pawh per lo min zilh ve hlak tawh a engtin nge thang kam sathang lian deuh deuh kam awk an tih lan te kha engtin nge an hmuh thelh theih kei sava te reuh te ka awh ka tih lan kha engtin nge an hmuh theih bik maw tih bik leh bik lo hi an nei a ni ngei turah ka ngai a forest leh wildlife ho pawh sazu pangai awh erawh wildlife ho an mahni tawngka tawngkam ngeiin mit ngeiin ka hmu a sazu pangai erawh a pawina a awm lo a ni an ti a ni. Thilhlei che pa sava tih vel leh salian deuh hi chu case a nei an tia amaherawh chu tunlai pawh hian an kam nasa khawp mai a sava awk lai thilhlei che pa awk lai an ti lang nasa khawp mai a engtin mah an ti leh chuang si lo a ka sawi duah peih lo an sawi dan vak pawh ka hre lo ve a ka rawn sawi ve mai mai ni e. Chuan pakhat ka kam a awk tawh lo tlat mai hei hi nimin ah sazu kut chuk nei ka awh na kha ania hei hi mahse per tawh tlat lo a lehlamah ka kam bawk a hei pawh per chuang lo sut zel ang inti rannung ransa humhalh inti khawngaih kan tam tawh lutuk a Mizoram ah hian engmah an ni leh mang chuang si lo a pakhat ka hriat chu an awmna veng leh hming ka sawi lo ang ramsa tah ramsa inti humhalh lutuk a ni ta a eng emaw facebook leh facebook vela ramsa an awh a mihring an man te pawh hi chawh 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 hi lo ti ve ziah leh nghal a a rukin a sa rawn zuar a a lei phur phur leh a sa ei chak chak leh a sa heh heh an ni leh bawk sia khatiang vel mai mai kha an nia khutah khuan pakhat ka kam a a thanga hi khutah thlangah khuan a awm a a awk em kan zu en lawk nge a awk chuang lo per chuang eh a lo chhuak leh thei nge ni dawn e a va bak iiii. Per thelh reng mai le hei nimin khan a per lo a a thlangah khuan ka kam a nimin khan a per thelh a per fuh tawh se ka ti ve bih dek dek ang a per fuh tawh rawh eh yes a lo per fuh hlauh mai a a fa han lawmawm em aw khu. A mu zar mai bawk zar mai khu lawm awm thin am fanghmir in fanghmir in lo bawm deuh tawh a khi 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 a lawm awm e lawm awm e pakhuma en tan rawh fanghmir hi kan peih lawk ang a. Pakhuma en atan chiang deuh hlekin kan la ang e hei. I hmu em hmu chiang em a mit te tla kur mai ania eh hei lawm awm e pakhat chu awk leh phawt beidawn hnuah thang en tur awm vak tawh lo va eng pawh ni se en zel phawt ang thang li bak en tur awm tawh lo va kan en ang a awk vek se ka van ti em aw. Hetah hian ka kam a kan en ang per la awk teh a per chuang lo mak ve hei hetah nimin a per thelh na kha kan en leh ang aw lo per fuh leh tawh em ehe ehe a per fuh leh e per fuh leh e hu hu tak hu awm eh khi a va lawm awm ve hei a lo tlak pui a hei an pawt chho nge aw come on he khei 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 hei lo per fuh leh chat mai a mei bul nimina per hrelh ti per hrelh tu kha a ni lo maw a mei a awk ang a a mei a bung ang a tlan chhuak a ni ang ka ring nimin kha chu maw tukin chu a awk ve tlat mai hei a pa til tawlh lo a han lawmawm em aw pakhuma en tan la leh ang pakhuma ka tih hi ka fans ruh kawl lutuk ka video ka thang kamna video hi hmaih ngai lo en chhuak thak thak zel a nia chuvang chuan a hming kan lam tel kher zel a ni e ka fans ruh kawl tak a nih vangin maw a en atan kan la leh chiang bik riau ang e ah hei lawmawm e sazu mai bul a ni eh a hming in pahnih ka awk leh ta hlauh mai thang hnih chiah en tur awm ta nge an dawn awk awk ve ve se ka va ti em a pakhat a per thelh sawtah sawn a awm bawk a lo per fuh leh se ka va ti ve en phawt ang khi lai khi ni ta a per thelh na kha ni ta maw a per leh a a per fuh em a per fuh chuang lo hei a fa mak ve ih heng awmzia heti per thelh reng a heta hian sazu kawng tha deuh mai a awm hei a kawng a niang a hlui tawh nge ni dawn ni ah hei buaithlak ve hutah thlangah pakhat ka kam bawk a an en ang hei kan sut lawk ang e thang last na a nia a per lo tlat mai tlat mai na niminah tah hian khawmi kuah khuan sazu ni awm tak a lut ka hmu a ka kam kha a ni mai a ka kam chilh kha a ni mai a amaherawh chu a rawn chhuak duh lo a nia nge awh tur awm lo tlat. Khan thangkam en vawi 45 na chu ka lo zo leh ta der mai a hetah hian ka awh ho a rawn ti lang ang aw hei le an lian dun sin hei hi patil tawlh a nia hei patil dawk. A nia hei hi patil tawlh lo deuh a lian zawk mai in ka hria patil tawlh aiin hei hei patil tawlh a nia a lian daih zawk a va mak ve hei hi a nu a pa chu ni ve sia a inlen hleih hle mai a lian chi ni ang hei hi hei a lawmawm e pahnih chu awk ve awk leh ta phawt mai nimin pawh pahnih ka awk a. Sazu pangngai pahnih pangngai lo pakhat ka awk a ni a a lawmawm a ni umm engpawh ni se thangkam en vawi 45 na chu ka lo zo leh ta der mai a thlir tute min lo thlir sak zel turin khawngaihna ka rawn ngen mawlh mawlh chauh a min la subscribe lo tan min subscribe a like comment min pek sak leh hram zel turin inkhawngaihna ka rawn ngen mawlh mawlh bawk chauh a ni e. Ka tih zawng kha ni teh se naktuk zingah. Ahh kan inhmu leh theuh turah ngai ang aw Pathian zar kan dam a hei tunah hian kam leh nghal ka tum a hemi bakah hian hei thang thir thang hi 20 ka nei a pahnih mahnia ka kamna lamah thir thang pahnih ka chhar hlauh mai a 18 ka nei a eh tihian 20 ka nei ta a amaherawh chu sazu han awh tak tak tur hi a awm lutuk lo vangin thir thang nei ngah mai la awh tur hi awm chuan si loh chuan awmzia awm em em lo va tilai velah hi chuan mahse nei ngah na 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 chuan tlem chuan a awk deuh a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni umm khati zawng kha ni mai teh se inzavaiin thiltu te hun hman nuam vek ula.